Lilith part one na lamah khan Lilith hi Adama nupui hmasa leh hurna thlarau a nih zia te, a tak taka a lo awm zia sawina leh ziahna te kan han tarlang a, mythology te leh Bible behchhan ten kan tarlang a nih kha. Nimahsela Lilith hi dik taka sawi chuan thu puar pawleng mai mai leh thawnthu phuahchawp chutianga phuahchawp hlawhtlin mai a ni tih hi kan hriat a ngai niin a lang a, chutiang lam hawi zawng chuan kan han tarlang ve leh thung dawn a ni. Kan han tarlan tak te kha Lilith a awm ngei a ni tih ṭanfung Bible leh mythology inziak a ni a, nichinah kan sawi tawh kha. Tun tumah chuan khang thu bawk kha Bible leh mythology atang vekin kan phet thla leh char char dawn a ni. Khawvel hnam fing hmasa Sumerian, BC sangruk zanga atanga sangkhat zakua ho te khan Pathian nu Inanna an be thin a. He hurna hmangaihna Pathian nu hi Lilith-i a ni e an ti a, chu chu a hma kan tarlanah te khan a awm kha. Mahsela Pathian nu Inanna hi Lilith a ni thei lo tih Sumerian thawnthu leh Gilgamesh epic atang vekin a inchhang fel et mai a ni. Pathian ropui ber Apsu leh Namnu te chuan fapa An an nei a. Van Pathian An leh Lei Pathian nu Ki te chuan fapa Enlil leh Enki an nei a. Anni hi milian Anunnaki thlahtute kha an ni. Enki chuan Ninhursak nupuia neiin fapa Dumuzit te, Ninsar te, Ninkura Utu leh Ninti bakah fanu Gestinana te an nei a. Enlil pawhin Buh Pathian nu, Nunbarsegunu fanu Ninlil nupuia neiin fa heng ho hi a nei leh bawk a, Sin te, Ninnurta te, Nerjal te, Ninazu te leh Enbilulu te a nei leh a. Sin chuan Enki fanu Ningal nupuiah neiin fanu Ekkijal leh Inanna bakah fapa Utu an nei a. Inanna hian Enki fapa Dumuzit pasalah a nei leh a ni. Inanna leh Dumuzit te hian fapa Sara leh Lulul an nei leh a ni. Tichuan Pathian nu Inanna hi Lilith a ni thei lo hrim hrim tih kan hre ta a. Inanna pasal Dumuzit hi Babulon ho chuan Tammuz an ti a. Tammuz chu Serimami fapa a ni. Tin, Gilgamesh epic-a kan hmuh angin Lilith-i sawina an tih rulpui, ki sikal li kaleh leh Zubat ten bu an chhepna thingkung, Halupup thing kha Inanna huan Uruk-a awm a ni an ti bawk a ni. Inanna chu Lilith a ni lo tih chu Sumerian ho thawnthu atang vek hian a lang chiang leh ta hle a. Tin, Inanu unaunu, hremhmun pathian nu, Erek Kigal pawh hi Lilith tia sawi a ni bawk a. Mahse, Erek Kigal hian pasala Gungalana neiin fa Ninzuawa an nei a ni. Tin, Lilu, Lili tih hi Lilith sawina ni lovin, Lilu, Lili, Alu chu Sumerian leh Akkadian ho phubalatu thlarau sual hremhmun kur a awm a. Mit beng leh ka nei lo hmel rapthlak tak a ni. Tin Lilith nia an sawi, Lamastu tia Mesopotamia mythology a mi chu Greek thawnthu ah chuan Lamia-i a ni a. Libya lalnu a ni a, pathian Zeus nen fa an nei avangin Zeus-a nupui pathian nu ropui, Hera-in Lamia leh Zeus-a fate chu a thah sak a. Amah Lamia-i pawh chu hmel rapthlak tak, kawng a chin hnuai lam rulah a chantir a. Fate, a fate a ngaih em avangin naupang a ru bo thin a ni tiin an ziak a ni. Sumerian ho hnu lama hnam fing hmasa Babulon, Egypt, Greek, Canaan leh a dang hote thawnthu atangin han tarlang leh dawn ta ila. Babulon mythology ah chuan Sumerian ho pathian nu Inanna chu Ishtar an ti thung a. Inanna hi Lilith tia sawi hmasak ber a nih avangin hnam dang hovina Inanna an chhawm tak zel a, an hnam hming anga hming an phuah zel avangin Lilith sawina ang zel a ni tih kan hrethiam dawn nia. Ishtar hi van pathian nu leh hmangaihna pathian nu a ni a. Mythology kan hmuh angin Sumerian, Akkadian, Assyrian leh Mesopotamia te hian Inanna nen hian an sawi pawlh deuh vek a ni. Mahsela Inanna unaunu hremhmun pathian nu Erek Kigalin hremhmun gate pasarih a paltlang laiin a paltlang laiin thah a ni a. Pathiannu Ishtar pakhat chu Murduka a ni a. Murduk hi Babulon mythology-a pathian lal ber a ni a. Van leh khawvel siamtu a ni a, tuipui pathian nu ropui Tiamat thattu a ni. Marduk hi Pathian Ea leh Damgal nunu te fa a ni a. Lalte pahnihna bung 17 chang 60 ah chuan, Tin, Lalpan Pathian thupek zawng zawng chu an hawisan a, bawng no lem pahnih an siam a, Tin, Aseri an siam a, vana awm zawng zawng khi a bia a, Baala rawng an bawl thin a tih kan hmu a. Kanaan ho khan hmangaihna pathian nu Astarte an nei a, Aseri an ti thin bawk a. Astarte pasal chu Baal a ni a, Baal pa chu tuipui pathian a kawnga chin hnuai lam sangha merman an tih ang chi mermaid a ni lo a nia, mipa ni vangin merman an ti a, Dagon, Dagan an tih pawk a ni a. Tin, Filistia mite chuan Pathian bawm chu an la a, Dagona biakinah an la lut a, Dagona kiangah chuan an dah a tih hi Samuela pakhatna bunga chang hniah kan hmu a, khalaia Astarte pasal Dagon ni china Baal kan tih kha a ni tih kan hrethiam awm e. Egypt ho chuan Anat an ti a, El leh Asherah te an ni a, Anat hian Seta pasalah Anat hian Seth pasalah a nei a, Seth hi pathian Osiris, Isis, Nepthi te unaupa a ni a, pathian Get leh Nup te fapa a ni, an ti. Greek ho chuan pathian nu Aphrodite emaw Athena an ti thung a. Hmangaihna pathian nu Asprodite hi Hesoid chuan Thianoni-ah chuan Titan Cronus-a'n a pa Uranus-a serh a tansak a, Chu a serbung chu tuipuiah tlain, chu a serbung atang chuan Asprite hi a lo piang a ni, a ti a. Homer erawh chuan Iliad bu-ah Zeus leh Dian te fanu tiin a ziak thung a ni. Aphrodite hi indona pathian Ares-a nupui a ni a, an fapa chu hmangaihna thal keng thin Eros, Cupid te pawh an ti thin bawk a, kha kha a ni. Tin, Athena erawh chu finna pathian nu a ni a, Zeus leh Titan Metis-i te fanu a ni a, pasal nei lo a ni. Hindu ho chuan pathian nu Durga an ti thung a, Durga hi Parvati te Sati ti te in an sawi thin bawk a, a pasal chu Shiva a ni a, fa pakhat Kartikeya a nei bawk a, Parvati kan tih te, Durga kan tih te, Sati kan tih te hi chu Hindu ho hi an lam nasa thin a, kan hre nual awm e. Hmakhawsang hnam fing hmasa te thawnthu atang chuan Lilith-i hi uluk taka han chhui pawh hian thil awm thei lo a ni a, a ni mai awm ang e tia han chhut theih awm mah se chutianga han chhut chhuah theih chi a ni lo a ni. Inanna, Eskirgal, Ishtar, Astarte, Anat, Lamia, Aphrodite, Athena, Durga te hi Lilith-i nia an sawi te chu an ni a. Nimahsela, hmanlai Pathian an biak chungchangah hian Pathiante leh thlarau sualte an awm ve vek a. Lilith-i hi lo tel pawh ni sela thlarau sual lama tel zawk awm tak a ni a, mahse a tel si lo. Pathian nu te ah hi chuan amah ang tur chi hi chhui theih tumah an awm lo a ni. Tin, heng Pathian nute pasal an kawppui, Dumuzid kan tih te, Marduk kan tih te, Baal kan tih te, Seth kan tih te, Ares te hi Lilith pasal leh kawppui Samael te, Asrael-a te, Azazel te, Asmodeus-a te nen a sawi rem theih an ni lo hul hual bawk a. Lilith-i kawppui te hi thlarau sualah pawh a hotu ber ber te an ni a, Mahse Pathian nute kawppui erawh Pathian chungnung ber leh thlarau sual beitute an ni leh tlat lawih si a, heti zawng hian thawnthu-ah a inziak zel a, ancient mythology-ah a inziah dan a ni zel a, chuvang hi chuvang chuan Lilith hi hetiang Pathian nute nena han sawi kawp hi a rem teh teuh lo a ni. Tin, Pathian nute kawppui hi Bible-a kan hmuh angin Tammuz-a sawina vek an ni bawk. Nova fapa Hama, Hama fapa Kusa, Kusa chuan nupuiah Semirami a nei a, fapa Nimrod-a an nei leh a. Mahse, Kusa boral hnuin Semirami chuan a fapa Nimrod-a chu pasalah a nei leh a. Nimrod-a thih hnuin sawn a pai a, chu chu Tammuz-a a ni a. Semirami hi Vanlalnu tia sawi a ni. Genesis bung sawm changriat changkuah chuan tin Kusa chuan fapa Nimrod-a chu a nei a. Ani chu leia mi chak tak a lo ni tan ta a. Lalpa hmaah chuan sapel mi chak tak a ni a, chuvangin a ni, Lalpa hmaah sapel chak tak Nimrod-a ang a ni an tih thin ni tih kan hmu a ni. Jeremia bung sarih chang 18 kan thlir leh chuan, Naupang ten thing an fawm a, an pa ten mei an chhem a, hmeichhia ten van lalnu hnena hlan tur chhang an hmet a, Pathian dangte tan in tur thil hlan an hung chhuak a, min tih thinrimna mai turin tih kan hmu bawk a ni. Keini leh min thlahtute, kan lalte leh kan hotute Juda khawpuiah te leh Jerusalem kawtthlerah te an lo tih thin ang khan, van lalnu hnena rimtui hal leh. a hnena in tur thil hlan bun chhuah te, kan tawngka chhuak apiang ang zel khan kan ti ngei ang. Chutih lai chuan kan hmui ngil a, ei leh bar tur a tam a, chhiatna reng kan hmu hleinem. Vanlallu hnena thil hal leh a hnena in tur thil hlan bun chhuah te kan han ban chinah hian engkim kan tlachham ta zawk a. Khandaih leh ṭam te a tih boralin kan awm ta a ni. Tin, hmeichhia te chuan Vanlalnu hnena rimtui kan hal lai leh a hnena in tur thil hlan kan bun chhuah lai te khan kan pasal te remtih lovin chhang kan siam a, a hnena in tur thil hlan te kan bun chhuah kha an ti a. Tichuan, Jeremia kan hmuh zel angin nangni leh in nupui te chuan Vanlalnu hnenah rimtui hal tur In intur thil hlan bun chhuah te chu ka lo tiam tawh ang zelin ka ti ngei ang tiin ka in in sawi tawh a. In kutin in puitlin tawh bawk a, in thutiam te chu ti nghet ula, in thutum te chu hlen law law rawh u, tih thu khang kan han chhiar tak te kha Jeremia bung 44 chang 70 80 19 leh hnih nga te an ni a. A duh tan chuan a chhiar zui thei awm e, a za vaiin kan han chhiar kim lo deuh a, a ti chiangah kan han tarlang hrim hrim a ni, bung 70, 80, 90 leh hnih nga kha. Tichuan Bible-ah vek Ezekiel-a bungriat chang 14 ah hian, Tichuan Lalpain hmar lampang luhna kawngkharah min hruai a, tin ngai teh tah chuan hmeichhia te Tammuz ngaia tapin an thu a tih kan hmu bawk a. Pre-Islam Muslim mythology-ah chuan an pathian Allah hi mipa hming a ni a, a hmeichhe hming chu Allat, a spelling in han sawi ta ila A-L-L-A-T, L double a nih chu, Allat a ni thung a. Pathian nu Allat hian a unaunu pahnih Al-Uzza leh Manat a nei a. Unaupa thla pathian Uat a nei bawk a, an unau hi pathian nu ropui tak tia sawi an ni a. Hei hi Muslim ho lehkhabu, Quran, Surah bung 53 chang 19 leh 20 ah kan hmu thei a ni. Allah thi Lilith leh Allah sawina tho a ni a, a unaupa Wad pasalah neiin fapa indona pathian Hubal an nei a. Hubal hi Tammuz, Baal, Mardut, Set tiin mythology dangah sawi a ni bawk a, tichuan pre-Islam mythology lamah pawh Lilith sawi luh theihna a awm lo hrim hrim tihna a ni. Lilith nena inzawl a sual rawngbâwl ṭhin Samael chungchâng hi han tarlang leh ila. Samael hming awmzia hi Tur Lalpa, Venom God tihna a ni a. Chhui dan dangah chuan Evi thlemtu leh Evi nena a fapa kaina neitu kha a ni tih a ni a. Chu chu Lucifer-a, Setana, Diabola kan tih hi a ni a. Nimahsela, thawnthu mai mai a ni em tih chuan tu emaw ina Lilith ang thova a phuah mai niin a lang a ni. A chhan chu Samael chu Tur Lalpa a ni a, tichhetu angel, thihna angel a ni. Samuela pahnihna, bung 24 chang 60 leh 70 a Bible-a kan hmuh ang hian, Tin, vantirhkoh intichhe tura Jerusalem-a a kut a han lek chuan Lalpan thil tha lo tih a tum chu a lam let a. Mite tiboraltu vantirhkoh hnenah chuan, A tawk tawh e, i kut lek tawh suh, a ti a. Tin, Lalpa vantirhkoh chu Jebus mi, Arauna hrui bulah chuan a awm a. Tin, Davidan mi tihlumtu vantirhkoh a hmuh chuan Lalpa bia a, Ngai teh, kan lo sual ta a, dik lo takin thil kan lo ti a ni. Mahse, heng beramte hian eng thil nge an tih? I kut chuan keimah leh ka pa chhungte min khawih zawk rawh se aw, a ti a. Tichhetu Destroying Angel hi Hebrai ziakah chuan Masit, Destroyer, tiin kan hmu a. Chuvangin Samuel hi Setana a nih chuan Evi a thlem hma khan sualah a tlu tawh tihna a ni a. Mahse Davida hunah pawh Pathian lam tang a nih thu an la hmu daih a ni. Tin, Aigupta fatir tihhlumtu Tin, Aigupta fatir tuhlumtu leh Assyrian sipai nuaihkhat singriat sanga tihlumtu pawh kha he tichhetu angel tho hi a ni bawk a ni. Genesis bung khat chang 26 leh hnih sarihah hian, Tin, Pathianin kan anpuiin keimahni ang takin mihring siam ila, anni chu tuifinriata sangha chungah te, chungleng sava chungah te, ran chungah te, lei chung zawng zawngah te, Rannung lei a bawk vaka kal zawng zawng chungah te thu i neih tir ang u, a ti a. Tichuan Pathianin ama anpuiin mihring a siam a, Pathian anpui ngeiin a ni a siam ni, mipa ah leh hmeichhia ah a siam a ni tih thu kan hmu bawk a. Genesis bung khat chang 27 a. Mipa siam ruala siam hmeichhia hi tunge ni ta ang tih leh Adama nak ruh atanga siam nen hian thil hrang a ni em tih hi zawhna awm ve thei a ni reng mai. Heti hian chhang ta ila. Genesis hi a tirah chuan a bung leh a changa then hran a ni lem lo va, bung khatna leh bung hnihna a nih avangin hun dang daiha thil thleng a ni lem lo va, tlai lam a awm a, zing lam a awm bawk a tih bung khat chang 31 leh tichuan lei leh van chu a chung awm ho zawng zawng nen chuan siam zawh a ni ta tih bung hnih chang khat nen hian Original text lamah chuan ziahzawm put a ni a, zawn a awlsam theih nana a bung leh chang vuahtuten an then sawm chawp a ni. Kum zabi palinaah khan a inzawm put hi chu then sawm tan a ni a, kum zabi panganaah Bible lehlingtu Jerome-a khan a then sawm bawk a. Mahse, tuna kan hman tak ber hi chu AD 1227-a Stephen Langton-a'n bung chapters neia a then sawm a ni a. Chumi ang chuan Hebrew text pawh chu kum zabi sawmpalinaah Solomon ben Ismael-a'n a then sawm zui ta a ni. Wycliffe English Bible 1382 a chhuah chu bung chapter neia Bible chhuah hmasak ber niin ngaih a ni a. Hei hian Genesis bung khat leh bung hnihna thil thleng hi a hran daih a ni lo tih a tilang a ni. Mihring hi ni ruknaah siam a ni tih a lang a, Genesis bung khat chang 31 ah kan hmu a. Genesis bung khat chang 27 leh Genesis bung hnih chang 22 hi inkalh, contradict, lovin Genesis bung khat chang khat atanga bung hnih chang thum thleng hian thil siam khaikhawmna, summary of creation, a ni a. Bung hnih chang lina atanga chang 25 hi Adama leh Evi chungchang bik kimchang taka ziahna tihna mai a ni. Sawi tawngin Genesis bung hnih chang 22 ah khan Evi chu Adama nak ruh atanga siam a nih thu ziak a ni a. Genesis bung khat chang 27 ah khan hmeichhia leh mipa a siam thu a lang bawk a. Genesis bung hnih chang 18 ah khan mihring amah chauha awm chu tha a ti lova tih kan hmu leh lawi bawk si a. Chuvangin hmeichhe pahnih a siam lo hrim hrim tihna a ni. Genesis bung khatnaah hian Pathianin a ni ruk chhunga thil siam te a sawi thuak thuak a. Mihring tih loh chu a thil siam dang te hi mihring tana pawimawhna leh Isua pianna chungchanga thil tul a awm lo va. Chuvangin bung hnihnaah hian a thil siam te kha tlem a chipchiar deuhin a rawn sawi fiah leh zawk a ni. Mihring chauh a ni lo tih pawh kan hmu a. Genesis bung hnih chang li chang ruk chungchang hi khami tifiahtu mihring chauh a ni lo tih chungchangah han han chhiar leh ta ila. Lei leh van siam dan chu hetiang hi a ni. Lalpa Pathianin lei leh van a siam ni khan tin leia thlai reng reng hi leiah a la awm lo va, leia thlai reng reng pawh hi a la to hek lo. Lalpa Pathianin lei chungah ruah a sur tir si lo va, lei let turin mihring lah an awm hek lo. Amaherawh chu lei atangin chhum a lo chhuak a, lei chung zawng zawng chu a ti hnawng thin a ni tih kan hmu a ni. Genesis bung khat chang 11 atanga 13 chungchang hi han tarlang leh lawk ila, heti hian a inziak a, Tin Pathianin leiin hnim te, thlai chi nei te, theikung leia anmahni chi awm dan tur anga rah, a rah chhunga chi awm te chu chhuah rawh se a ti a, tichuan chutiang chu a lo ni ta a. Tichuan lei chuan hnim te, thlai anmahni chi awm dan tur anga chi nei te, thing anmahni chi awm dan tur anga rah, a rah chhunga a chi awm te chu a chhuah ta a. Tin Pathianin a en a, tha a ti hle a. Tichuan tlai lam a awm a, zing lam a awm bawk a. A ni thumna chu tih thu kan hmu a ni. A tira kan sawi ang khan Genesis bung khat chang 11 atanga 13 a ni. Genesis bung khatah hian thing leh hnim te a siam thu kan hmu a. Mahsela nunna thing a phun thu erawh a sawi tel lo a, bung hnihnaah a detail in a rawn sawi ta chauh a ni. Chutiang chuan Eden huan ti hnawng tura lui pali luang chhuak te pawh bung khatnaah a sawi lo va, bung hnihnaah a rawn sawi tel ta chauh a ni. Tin, tuna video a lo lang mek hi Hmanlai Pathian nu Lilith lim an tih chu a ni a, mahse hei hi chu hriat chian loh vang mai mai a ni a. He thlalak kan hman hi Sumerian, Akkadian, Mesopotamian ho Pathian nu Inanna leh Ishtar te lim a ni tih hi chiang taka han sawi thain ka hria. Tichuan engpawh ni se a tawp berah chuan Genesis bung khat leh bung hniha thil siam hi a hran hlak lo ni ta sela. Bung khatna Pathian ina a thil siam hi bung hnihna a mi nen a in ang dawn lo tihna a ni a. Chuti chuan Pathianin lei pahnih a siam tihna a ni dawn a. Chu chu a chhanna Bible atang vekin i sawi fiah thei ang em? I sawi fiah theih a rinawm lo a ni. Tin, Genesis bung khat leh bung hnihna hi a hran hlak ni sela, bung khatnaa hmeichhia a siam hi Lilith lo ni ta sela, tunge mipa a siam hi ni ta ang? Bung hnihnaah Pathianin Adama a siam chauh si chuan tih hi Lilith hi a awm tak tak ngei a ni titute ṭan chhan turah dah tawh mai ang aw. Engpawh ni se, khati khan kan ti tawp mai ang e. Tichuan, khati chinah khan kan duh tawk ang a. Pa tuannaah khan Lilith hi a awm ngei thu te Bible aṭang ten kan han la chhuak a, tin, mythology aṭang te pawn kan han sawi a. Tichuan Pa Tuannaia ve thung chuan Lilith hi thil awm tak tak ni lo, thu puar pawleng leh thawnthu phuahchawp mai mai a nih zia te kan han tarlang ta thung a. Bible atang ten kan han tarlang a, tin ancient mythology atang ten kan han thur chhuak bawk a. Hmanlai thawnthu tam tak, an lal neih dan te, an Pathian neih dan te kan han tarlang tel bawk a, kan hlawkpui ngei ka beisei a, video dang chhunzawm leh vat kan tum dawn nia.